Saiha lampang Singhama a chet ang hian Aizawl lamah hian kan Singhama te hi an che ve ngam ang em? Tiang hian an ti ngam ang em? tih te ka rilru a awm a. Ih thil tam tak nia kan hma zawna theuhah hianin dan ang thlap hian ti ila Zoram thar chu kan din a ni mai a. Dan ang thlapa thil tih loh hi kan ngah a, Mizote chu tin dan dan angin thil an han ti a, hengte chu hmanah pawh kan inhrethiam alawm, kan inhrethiam alawm tia zawngin kan la a. Vawikhat pawh truck driver hoin dan chu dan an ti a, traffic laka an thiamna an su lui a, nga nia traffic hoin dan chu dan alawm han ti ve chiah chu. Dan anga kan kal tak tak hian buai thlak a buai zawk hi kan ni zel mai a mipui hi chuvangin dan hi kan zawm tha peih lo ni kan zawm peih lo rei a ni umm hei en teh ang Saiha Singham an tawng hi lehlamah nia mara leh lai te an hmang ta chutlamah chuan hriat thiam loh hi tam tak hi a awm duh a. Sil thlap a ni tih a. A check mek avangin uluk ngang mai. Engmah khawih phal lo. Dik lo ve veng vawng tak a ni khi. Bukna dik lo chu Lalpa mit hmuin thil ten awm a ni a ti a, a thil tehkhin thu a rawn hmang ta khi khi. Chuvangin hei ro kan relna kawngah pawh mite leh milian ah bukna kan tih dik loh chuan Lalpa mit hmuin thil ten awm tho a ni. Chupa chu chumi tehkhin nan chuan hei bukna tak tak hi rawn hmang ta khi an han en an han en dik a, mipui Chan ai an lo ei ruk nasa tur zia khi khitiang khian kum khat chhung chuanin tam ngawt ang. Check khai tawh ta aw fine va chao. Umm fine chuan ni ang ti hmak. A sil reng ngai vak a lo bet thin a, chhuan lam chu tha ve tho mai. An fair pian hei chu a dik lo nangin a bukna a rit lamah kg lungah sa an dah belh tlat. Patla dik lo ti tlat. Lehlamah chuan patla an sil uluk lo a, sathau a beh zel a beh zel chuanin a in balance lo duh ve ngawt ang a hrim hrim ah. Ngat ngat mai a. Nawt kan a ni hi ti. Umm a dik chiah thil buk hi chuan nia hetah a hnuai lampang a inchen em chen lo em hi en duh miah lo tur a chung lampang a kawh hi en tur a nia khian ni pawn Thil bukin a hnuai lamah kan en ngai hleinem, a chung lam hi lawm a en nan kan hman an ti a, a dik a, a siamtu ten a tehna tur a enna tur lai an siam reng a, khatlai kha en mai tur a ni. Patla tàu về. Patla hi nằm bắt khía chừng cha. Do pi pusa ka ta chapi ta ka nằm pi cha ta ka về chim sẽ tận sa về nằm patla ka nó ra ta check thì nằm nít luôn nào. A di khop mai patlai dik taka khai tur ani mi puin san duan ron leia nangni point an pawisa in duha chuwang chuanin buk tlingin in pe tur ani ti ania mipui hian buk tling lo hian a pawisa a tling lo hian hei ti zawng hi tiin a tling lo hian pawisa hi kan pe ngai miah lo a kan thil lei hian chuwang chuan dawr nghak tu te hian sazuar tu te pawh hian a tlinga min pek ve hi an bat ania an tih tur ania. Tin, dawr nghak tu ten pawisa nawi kiraiah a center fresh leh eng eng emaw ni te min han pe leh ngawt thin hi a buai thlak khawp mai heng pawh hi. A en dik lai tih fai kha phal mi lo kha kha chu khawhar lai in tih tur a lawm a ti a dik a ni chuvang chuanin mi dawr tu an awm loh lai khan an hru fai mai tur a ni an pat lai leh an lu buk lung a kha. A dik lo ka tina a thil lo ni lo e a dik lo i patla kha dik lo. A bal lutuk a bal hi tih ve a bal chu khaw har chang in ti fai no hei kum khaw chuang a bal dawn ka a bal lo vang la re pui van la re pui te pawh lu se la tha deuh tur chuan i patla khan khai tel la kha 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 enga nga la kha kami ka ti ri tin kha stick te nia Kan pu leh pi te an lo stick tawh hi chu ma kan stick tul tul mai hei a dik lo he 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 a chan ve a inziak the dik lo inziak lo nangni eng lo pawisa in duh a mi pawh in san duh ni kg ding deuh in pe anga nangni pawh pawisa ding deuh in dawng ang. Gram 400 he 300 ah in chali kan rak ca cu e. Na pat lai in check hi ma ta bol la tu ti a lu ki a lu ki. En uluk ngang mai. Nge khatiang thak tur kha patla chu a dik leh dik lo tehna tur lai a enna tur lai an siam a chuvang chuan an bukna kha dik loh chuan ti thak tur kha a ni mai a ni a dik lo a dik loh chuan a dik lo a ti ngam mai a tha khawp mai. A hlauh hmel asin. Nia sorkar in khi a lai taka awm turin a siam a ni a tia chuvang chuan a lai taka awm tura a siam anga kha a dik loh chuan a dik loh ti ngam a a en dik tute pawh kha an dik a. Chuan an thil en pawh khitianga dikan tih chuanin khatlaia sazuartute patla khaitute an dik lo thei lo. A van tha thak thak ve. Nga dik. Dik. A tha thlap thlap khawp mai. 100% dik thlap mai khi chu. Khatiang thlap thlap a tih chuanin a zuar tute tan pawh hian a dik kan dik a ni hei kan sabuk a dik a ni a tling a ni tih mipui an lo entir theih kha chuan a nuam dawn inhralh pawh a nuam ngei ngei ang. Umm. Umm. Nia a kawk tuin a dik loh chuan tikhian fine a ngai tih nghal hmak a tha khawp mai teng teng in a umm saiha lampang singham ang eng e Aizawl ah kan va awt ve ve khitiang khi. Ram zali sawm nga chu tha pangngai reng. Khitiang khi chu a zuar tu te tan khian a nuam dawn ka tia dik khi chuan kha an hlim sang mai ni. A dik patla nen check tur kha chuvang chuan patla kha dik loh chuanin a dik lo ni mai. A rit zawk a pek pawn a dik loh avang khan a fine tho ni. A tha khawp mai hetiang hi. A buk rit pawn pe mahse ka a patla kha dik lo miau a, patla dik leh dik lo khan en miau avang khan a chawi tho a ni. License la nei lo va ama war pa ti paku chu ve ti certificate chu ni khapa lo mom na tu dik lo khoi mo ke si kha ve ve kha lo lo da te a dik lo chun meng kawk mai an mahni pawh khi an hmel a dik lo. Ka kha patua si hi thak lu kan ka chuan license ta lo license lo thong lian à. A dik hlawl lo kha chu insiam insiam eng ang mahse sawi eng ang mahse fine tir miah miah mai a tha tiang deuh pap pap tur hi a ni. Aizawl lamah hian nia an en dik em ka hre lo a a chhan chu social media te an ti chhuak ve lo a an lo en dik reng pawh a ni thei a amaherawhchu an en dik lo a nih chuanin tiang a han en dik ve pap pap hi a va awhawm ve aw district dang pawh hian an awt ve ngei ngei ang ka ring. An duh ṭhen ka ring. Umm khati zawng kha a ni e. Aw le a an awhawm khawp mai khitianga mipuite tang hma ngaia en dik tun nei khi tling loin tam tak an lo pek chuanin Thla chhung pheih chuanin engzat nge tlem tlemin gram za lek lek pawn lo tling lo ta se, thla khat chhunga an inhralh atanga mipui tan ei ruk tam lutuk tur kha han ngaihtuah ila, chuvang chuanin Aizawlah te district dangah te pawhin rawn ti ve sup sup se, a va awhawm ve hei kher kher hi chu. Awle, hun hman nuam vek ule.